le pathian thu zirho le don tai langin Mahni Inthunun na Korinth khat bungkua chang som hi pasari mang hian pathian thu toi te in kan zirho le don ani Mahni Inthunun na hi enge omzia kan ti chuan Mahni Inthunun na omzia chu Mahni ril ru le ngai tu na thunun hi ni ti tai la adik mai ome Mahni Inthunun omzia chu ril ru om ang in sum pui Mahni ril ru om ang puwa chuak kan du sei chuak kan du ang sei chuak lova ngoi bo puyang chi te kha Mahni Inthunun te a om thin ani Mahni ril ru le ngai to na thunun hi Mahni Inthunun ti chuan a kok ber mai kan kut te kan ke te kan ka te heng zong zong adu a khoi le aban te le akal na zong zong a ei in zong zong hi thinlung lamina arem ti na tel lo hi chuanin a om theilo wani I thinlung in kepe na du lo chuan I kepen lowang I kotin ban na du lo chuan na ban lowang I thinlung lamina I ka kha thunun tlat chuan ei du ma lang I ei lowang I thinlung in ei kha du tlat chuan ei lo po tum lang I eyang chu tiang zel chu thinlung lamina aron control ani wang hian bi hring kut ke ka zong zong te hi thinlung atanga lo chuak ani fo thin ani mi hring in kan thil ti te hi kan ril ru le ngai tu na in athunun thina kan thil ti reng reng te kan thu soi reng reng te hi kan ril ruin arem ti nuwa aron lang chuak a result chawani ti hi kan pom kan hriat apoi moin ka hria pathian thuina soyangin thinlunga om chu kaina soi thin ani ti chuan Korinth khat bungkua chang som ni paruk le chang som ni pasari na chena kan tarla na kha han chiar taila chuti chuan tiam chin lampanin katlan ngatani boruak mai nek lavin Mahni ke nek zok thina chuwang chuan ka taksa ka ti chela ka thu hnuaya ka da to ani chuti lo chuan midang te hne na katlang au pui hnu po in engamoti in keima nge hi pai thlakin ka om da ange ti in tirko polan asoya ataksa ati chela athu hnuaya ada a in thunun thin thu asoyani pola soyom zia hi zir chiang lokila boxing hi BC zaruk somriat pariat vela khan Olympika hianin formal takinan lo tel to ti chuan pola hun lai Greek mi te in fiamna zinga boxing hi an tel thin ni na langa chu pola hian ringtu te nun ne naron me bel ta chat mai ni boxing chuan an king pui te nek turani boruak mai an nek wai chuan engti kong main an tumpui te an opponent te kha nek fu tuma an nek lawa boruak mai an nek kha chuanin engti kong main chak ngai na om lowani chuwang chuan tirgo pola chuan ringtu nuna Mahni Inthunun na chungchang soina turata na boxing hiron manga ti chuan pola chuan rin na inti siak na konga hian suale khem na ne turin Mahni zok hi in ne ka ngai ni tia kha min run zirtirta ani ti chuan Mahni Inthunun konga pola strategy hi zirtaila pola taksa nei tu chu ama pola vek khani anei tui na taksa athunun theinan ain ti chel ram rama ti chuan ataksa kha athun nuaya ada ti chuan chu strategy mang chuan bola khan ne na chang thin ani ataksa thu nuaya da tur chuan ataksa thunun tu ril ru le angai to na po athunun angai ti na lo ni ta ti chuan pola strategy chuan hetia ti lo hi chuan Christian ne na in pe in pathian thu lo tlang au pui ve chiam to thin ma sela asoi tu nge chu athu soya tla in pai thlakin ompal thei ti hriat awangin tirko pola chuan boxing ne ringtu nun chu me belin Mahni le Mahni kha ain nek thina ni sap tong le lin rang ranga chuan I box myself Mahni le Mahni ka in nek ti na soya
achang chuan le lim then khata I wrestle myself Mahni le Mahni ka in chai ti te puna soya midang va hnekin midang va chai lovin ama zok a in chaya ama zok a in hne thina ti chuan midang te rem tu alo ni zel thin ani ti chuan pola khan ama le ama in hnekin anuna sual a hne thin ti na ani chu engtin nge ati ti hi hei Pawimawh khop mai Krista ISUA mi te chuan ti sa chu asual ngai tu na le achak ne te chopin an kheng beta ti in Galatia bunga chang somni palia min hrila suala wanga cheto mi hing chu cross la li suan akin ta ti in aron thi chilta a nima sela heti sajia mi hing hlui zia hi kan thilunga aron harle thina chu chuan min ron ti boile fo thina ni hei hian min ti boi ma at kan thununak kan control kha ngai thina ni ti kor tir ko pola min hrila ni tin pathian tan chawa in hlan tharna mangin sual le ngai tu na bol lo te chu la li suam minga thu pe in khen be taima ka ngai ni tia kha ni tin tia kha tir ko pola chuan he suala ne na chana hi le ma ma in thunun the na kong khamin ron ko mu ta chat mai ni ti chuan thufingte bung somni panga chang somni pariat kan en chuan ma ni ril ru thunun zo lo mi chu khopui chim kul nei lo angani hatia chumiam zo chu mel ma ten Mahni Inthunun zo lo te chu mel ma ten olsam takin nan hne thina ni ti na ni ven lo in veng lo nun a soina ni a mi hring ten kan zia kan thunun thei lo hun lai chu kan ngai dan ang lova thil akal lai le kan ngai dan lo anga thil a khen lai tak hian e ti te enge ni ve chu ti te cái zoom thei to lo ti te ani em to lo ti te akhang rang khang akha ma ni ngai dan lo le ma ni du dan lo wa thil ron thlen che hian mi hring ten kan zia kan thunun thei lo thi na ni he mi hring zia hi mei alang ani a ven le thunun anga ya anei tu mi hring in tranala ka chu mi hring thin lung Mahni Inthunun zo lo na ron om thina chu a ven lama tran kan la ka kan phim khur lo chuan na satakin poya thleng thina ni engen soi Magnus Maximus akhan ti hian a soya ei chak na kha hremro nakina ala hremang che atia hei hi adikhop mai ei tlemi du chuan ei tami du chuan ei tlem ro ti te po hi alo ni zel maya kan ei tlem hian kan lo ei re thei zo ka hei zun thlum ten khong ei thla kan ni tro ma ni du leina lo om bok chuan a tui kha kan e ma se zun lo thluma kan ei du zong kan ei thei ta lo ti hian an soi thin mi hausa ten na leinan ne ya an ei thei lo mi re thei ten na leinan nei lo wan ei chak chunu na chu alo let ling thina ni mo ei chak na kha hremro nakina ala hrem le tang che ti hi kan rama po kan tong mek chu ani ti chuan Bob Jones akhan ti hian a soya Christian philosophy chu Mahni in phat Mahni Inthunun Mahni in khuakhir ani a setana philosophy chu edu angin omro edu angin nei ro mi thuin om su inuna ni a I thu ani ati hi ani he philosophy hi a ZIRTIRNA a in kaltlat reng mai ni vein thleng hian ti chuan Seneca hian tian a soya thil ti thei ber chu ama chunga thu nei tu he ni ati I thin rim chuan a thunun thei tu po nangma ini mo ilung oi lo chuan lung oi thei tura lung oi zirtu tur chu nangma bok ini thil ti thei ber chu Mahni chunga thu nei tu hi ni I chunga thui nei angai Mahni Inthunun kan zirangai ani Inthunun thei ti hi I hriat angai khaima o ti hian soi tiang I thin rim em line I miza zong tak phone call local ta sela chop le chilin I oki thak nga langa dam dia in chu I thei tlat ani lo le in chin in chunga I an buan line I miza zong tak in leng ron lut sela I ang lai I top le chat mayang
ithin rim lai takhania ipua chu lai takhania ma se in thunun theitlat iril runat em lain inui ti zatu ilo tonga inui theitlat kan tum hi chuan ma ni in thunun theina hi automatikin kan lo nei theu maya ma se thin rim i thlan chat tlat chuan i thin rim renga lung oi zir chuan engang hun Harsa po ilung ya oi zel theidon ani chu Mahni Inthunun theina hi automatikin mi ringin nei thin ma ila tharau thianglim tel lo ero chuan a Harsa fo thina chuwang chuan tharau thianglim tran puina hi asota kan dil a Pawimawh thina ni ti chuan Mahni Inthunun na lo poizia hi kan zirte langai engkongin mo Mahni Inthunun na kan lo chuan dam chung da in chirna hi minute khat chung lekin a thleng thei tlat ani khovela thil poi tak thleng hi ril ru ngai to non lo vai khan ril ru ngai to in lungpuam ngai to na lungpuam kan bo zui chaklu ta hian a thleng fo thina chuwangin dam chunga in chirna tam tak hi minute khat chung leka a thleng thina ni adot lia chuan thin rim lai hi kan at lai berani mi fing pui po at lai ber chu hei hiani kan har fim theilo thin rim na in lung oilo na in min thunun to chuan patling hi kan avek zelani adot lia chuan a thin rima kan tan chuan midang chu atur tu an ni thina a thin rim po lim chuang lo vaiata na hlok na pakhat ma a ngai lo ani ti chuan lali suwa ZIRTIRNA enge ni hemi chungchanga hian kan ti chuan lali suwa po khan na satakina zirti te hna khan hemi chungchanga hi a zirtir thin Mahni Inthunun na hi tirko pola po in a soya efisi bungli chang somni paruka khan le lin hluya chuan in thin uru chuni in tlak pui su se ti in a soya ti chuan le lin thara hian nitlak theng in thin rim su hei hi soibel lek taila a bible zia ba khi nitlak theng in thin rim te si u a thak e mai ti nang tlukani mo thin rim reng hi Mahni in hremna alo ni thin chuwang chuan in thunun kan zirangai thin ani ringtu te ta na Pawimawh vek Mahni Inthunun hi engwangin pola ama le ama ain hneka ain ti chela ataksa athunuaya ada ram chan kha heng te hiani pakhatna chuan mi ten anunan chiar ti a hria a chuwang chuan anun kha munom takatar lang turin Mahni Inthunun angai adot lia chuan athu seile anun mi te khanin ante kop ti a hria a anun le athu sei kha an en kop awangin mi ten ante tling lawang ti hlawa chuwang chuan athu hril chu anun pui si lo chuan atan rong bol khan omji anei don lo athu hril chu anun pui si lo anti kha a hlau ma adot lia chuan pathian in vervek taka om hypocrisy hi a huata wangin ringtu ten Inthunun kan zirangai ni Krista turna taksa chun zom tu wania wangin tirko pola khan khreom tak chungin Mahni Inthununa midang tuartir aya Mahni tuarkha athang thina ni ti chuan sual do hi tha thiang lo ti tirko pola hian he ama Inthunun na mang hian min zirtira tin ringtu nun chu hetiang hi ani thin keima ang tho hian nang ni po in ni ve thawani ti hi tirko polan min mu tira tum chu alo ni ta ani ti chuan hun Harsa noya ringtu nun a hi hetiang hian tar lang le te ang hun Harsa kan oma khria lenga khotlanga in kai hruina VLTF te sarkar thu chuak te oma ko ran po in thu oi takin kan himna turin a thui oi phot tiang u o ati hemi noya hian thu oi lo te wangin mitam takin an tuarta ani chuwang chuan Mahni Inthunun zir turin thu oi kan zir lo ngai le ta thu oi kan zir lo chuan Mahni Inthunun na konga akal theilo wena hian pathian thu kan oi don chuan pathian ai wa min kai hroi tu ro rel tu te thu po hi oi kan zirangai pathian thu nen ain kal lo chuan adot lia chuan hun Harsa a ringtu nun chu
chel zir nun hi ni i chelang u in ti chelang u phun noi lo i tu mang u adot lia chuan pathian pol na hi kan thla thiang lo hun harsa nuaya ring tu in pathian pol a thla chuan atop thlengin pathian pol lovin anun holam takin a mangral don chuwang chuan he hun harsa hi pathian pol tlat hun ani adot lia chuan hun harsa nuaya ring tu nun chu tong trai na manga rong bol nun ani midang ta na tong trai sakin bekin hon hun kan nga chuan rong bolin chuti kan la re don lutu chuwang chuan Mahni in chunga ching chi in khoi mun po kan thleng thei tong trai na nen ko ran in tin kan thleng thei kan ke in va thleng thei kim thei lo ma ila ching chi in lalpa ma a kan thleng kim thei ani chuwang chuan khovel rampum pui po Mahni in chunga tang hian tong trai na mangin kan rap kim vek thei ani chuwang in hun harsa ring tu nun chu tong trai na manga rong bol nun ani angai adok tut lia chuan tunge chuan cham tunge harsa tunge tran pui ngai om ti te kan ngai tu ngai midang ta na mal som na ni turin midang te tran pui tu he hun harsa hian ring tu kan ni angai ani ti chuan Mahni in lan thar fo kan ni angai kan soyang khan Mahni in thunun turin athar zel ani tin tai mataka Mahni in hlan thar na hi kan hlan angai ani Pawimawh em adot lia chuan he hun harsa nuaya hian ka hun to palo thleng thut thei thitur hian natlo ka ngai lo covid 3 kai kher po ngai lo tui taka kamu hi kamutlang thei chuwang chuan he hun harsa hian hun harsa ring tu nun chu chatuana ta na in buat sai nun hi ani angai chuwang chuan he hun harsa hian ho u in buat sayang u chatuana in buat sai na hi he program hi Mahni in chunga po kal zel ro se ti hi wena hian atharin kan soile du ani lekhang te kha kan zir thei ani a pathianin Mahni in thunun turin kan za in min tran pui theu ro se lalpa na thu kan za tan mal som ro se amen